Kui kan chu Jiang Wei nen anin ngai zo na chung changa wangin Jiang Je chuan ina akawa kui kan chu abel nu u nau pa ani awangin Jiang Je laka chuan azam ve hle Jiang Je ana a soi chuan nuwa soi zui ve ngalin abum lo zia le arin om zia te chu a soi ve vat chuti la chuan Jiang Wei chuan master chu a mu a chutiang din muna a a mu chu sheomati in a unau pa ina ama awanga chemlak sakani boxi nen sheomati zwal hle a master juero in a huat pha lawa a chunga alo tha em zok Jiang Wei chuan Jiang Je ne na I chan chin dik tak shilila li nai ne na po I chem chu a hlan mayang ti in sheomati ve em wang chuan a zota a hun lai khan master ju khan Jiang Je yan anau tal a hnuai la turin angena master ju khan a du wanga nar ni lovin Jiang Wei yin a ru ka nar tura alo shil to wanga ni ma se master ju chuan tu hnuwa engma soi chwa lein omsia anei to don lo thu so yin thil thleng chu en liam top chu a rot zuya anin kar chu li nai ne na po zep tla turin a shil bok kui kan chuan Jiang Je chu li nai nen anin thian na chuan ati buayem azota Jiang Je po chuan zep lovin adu ti le li nai in adu ve lo ti chu asoya Jiang Je yan amimal chan chin asoi wangin kui kan po ain hong sot a master chemalak saka wanga a huat la thu chu asoi lan lai chuan chutiang lam chau chu anilo kui kan chuan lo ti a li nai in Jiang Je kawa kui kan tin lo tura aron aulum luma wangin a soi zom man law li nai ron lut chuan kui kan chu angai ven vat kui kan chuan arin ang engma a thleng lo ti in aruk thei ang berin alo shil li nai chuan thila sha swal pal thu soin ngai damadila Jiang Je chuan password a thlak tur thu a soi nuwa kui kan nen an chuak ngal bok elevator an chuan lain kui kan chuan engtin nge a password ka a shat thei a zota ama a shil to thu soin an restaurant chung changa article post tu po ama ani thu soin a number po angai thu chu asoya kui kan chuan Jiang Je tan chu number chu apoi mo viau nia chuan alo ngai ve bok Zhao Jingjing in li nai ei tur siam sang sang te atem nuwa athiam na in ma ason zia chu a shila Jiang Je nin khai khin tur ati ero chuan Jingjing chuan anin kar alati thui hle Jiang Je chu midang nen khai khin ruala po ada lawani li nai chuan athil siam na nung ber chu hluin ti tur nei chuan lamin a chwa sana li nai ei tur chop an han ei chin chu an rin ai atui ti an mela chuan alang thei bok Jiang Je chuan wain inin an chung kwa a apian chaman lom to na video chu a thlir renga a khwa chu a har me hle bok kongka ke kriya sha ta wang chuan phulo zatin a thowa kongka bula tharmo mu chuan li nai om nai ti chu sha in a zong ngal wat elevator bula chuan anin nang chinga a rui em awangin li nai chuan a ina chuan a shwai let le bok sofa amutir tumna lama chuan anin bot lupala Jiang Je a harti a shat nuwa thautura ati chuan Jiang Je chuan engwanga eitur ken sak nge azota li nai ro a thaului thawa apia chuan a chu fel ngal thak bok vo in khan I phalna lawa karon lu to pawangin ngaidam dil tur chen kalau kala kathil sha swalwang po in ngaidam kalau dil bok ati zuya Jiang Je ero in alaurin angkha kui kan chunga lodi tak tak ta se ingtin nge ati ang alo zot le thung li na ero in chuan lam siamin ho atum zui da ya ma se Jiang Je an nati mel takka a om ta ka chuan a kalsan le mai theilaw a om dhan chu a zot wata pumna ani ti a sha chuan korwa ka zuwa in chu a hau zui ngal zat Jiang Je chuan kalsan lo turin a shil ve bok a ei turken sak chu a hluya Jiang Je yan a ei nu chuan a fak sak na chu oi harati hle li nai chuan chemlak sak tura a kong la thui zia soin an level in thaudan te chu entir na a pe boka Jiang Je chuan ama ai sang po a ala invor thei thu shilin ani na niya ada na lam chu ada san saka an ku ta in si ka wangin li nai chuan a ku chu ala let le wat
a ho tur chu a ei chung tal om ve tura a soma wang chuan a thut na nga ya bok chuan a thu le a Jiang Je a ei zo ve le a ho tur chu a chel ding le Ju Guangming ain lo mu ma sa ta che ila vo ina hian kalami changa ngem ti in she takina zota Lina yin a chan kher a rin lo thuwa a chan ta ga chuan midang ang bokin mo a to pa chuan keima chau thawin ka om le a ti in Linai a chel na chu a tha a Linai chuak tur chuan ngai dam chu a dil bok Stepa Jiang Wei birthday cake ne lo chut chuan a top chut Jiang Wei chuan a unau pa ina a kal lo chana soin Jiang Je apa chuan accident lo tokin a kut a chan pha a chuta chin chu a pian cham an lom le to ngai lo Linai chuan Jiang Je khatyanga a lo om chan kha a sha thiam ve chau bok ma se koi kan ne na changa Master Ju Chen Chen na chalo lama sha ta wangin man mo takin hospital lam chu apan nga la Master Ju chu operation room an shwai lu ta ril ru lau thong tak chuan an lo ngak chap Doctor lo chuak chuan dam lo chung te chu an ril ru lam lo in pe tura shil hlom turin a cha a Master Ju chu a be sei om lo thu a soi bok Linai chu ril ru na takin a chapa kui kan po in she oma ti ve hle Lina yin junior restaurant thlen chuan kota reporter ten anin elna tur chungchang soin Jiang Je an faklai chu angai tharenga azam thar hle bok intihuai sena restaurant apan tur chu anunga Jiang Je a local ve a reporter te chuan lo bor luai luai in Linai chu om ve lo angma in an ngai hloma chutiang chu ni ma se Linai chuan a ril ru chu a so nge sau sawa kui kana u judge ni tura local chuan do sakna chu a hlan ve sham bok midang anin rin vek to lain Linai chuan in lan ve chu angam tatlat lova a hlau thong hle bok ma se a master thu soite le ama an fakna chongkam te manga in ti chakin a in thlak ve thei ta shama Linai lo chuak an mu chuan tu te po mai chu a chong hlom vek abikin Jiang Je chuan a be sei lo lu tuka mu awangin a enjoy reng ringot bok in me sha tirna anei nuwa in elna anchana atir lama Jiang Je chuan Linai chu angai ven ruk reng awangin a che fu lo hle a ma se Linai chuan a asiama riru sorbing tum tlatin Jiang Je po chuan thei top chu a chwa ve ta bok Jiang Wei yin ama a en la yin koi kan le Zhao Jingjing te po in phone kal tlangin an lo ena chu mai ba ka Ju Yang le Master Ju te po in an lo en ve bok chuti la yin Master Ju chu anun na chan tumin doctor ten thei to pan lo chwa a doctor te po chuan chil zo lovin a boral ta bok Linai te po in elna chu zovin just te thu soi chu an ngai thla a mi pa pani te chuan an mani an vote ve ve to kui kana u vote chuan thu chu a shil thui don hle bok kui kana u chuan Ju Yang nen anin dor na sherengin Linai chu a vote ta a Linai in ne na achang chu a chong hlom hle Jiang Je chuan 5-star chem chu Linai a hlan ta boka atum ati hlotlina wanga lompuina a hlan nuwa a chwa san ngal Linai po atum ti hlotling ma se lim takin om thei bik chuang lawa Linai chuan ne na changma se Master Ju a dor hlui ko ta chuan kui kan nen lungai takin an thu a hlotlin na Master Ju wan a mu pui ve man lo chu she oma ti hle bok Master Ju wan a fuina te mang chuan a in ti phur thara dor hong turin a in bwa sai ngal bok Jiang Je po a restaurant chauka alu tin Linai in zirtir tura angen lai te chu angai twa chhuaka khang thil te kha tum alo nei wanga ni ti chu a shat nu po in an pahnia hunan man dun na ani wang chuan a hlimpui thei tho thung Chief Jeng local ne na chuan a hlola turin a ti a Chief Jeng ro in chun yu chu Jiang Je kut chawani lo wangin mo phurna la ka huam hle lo lak sak po chu atum lawa ma se Jiang Je chuan a ti lui tlata Chief Jeng chuan Linai thiam na kan sheveka tlaiwar chak chakin in bo sai ma se ilaka chuan ne na chang turin a inzir chuak chuang lawang media lam kan mang changka yanga thil diklo om hi kan hai chuak nge nge yang ati a
Jiang je eroin Li Nai chu arin ema wangin chu tianga tu ma athama ring law Li Nai arin tlata wangin Chief Jeng po alom law hle a shat lawa dora hon ba ka amit mu lai rengin abum boka chuti chunga ala ring cheu chu adu na in amit ati del sakto ni in angai sak bok Li Nai ten an doran hong tur chu reporter hawin in elna ahma chon chung changa diklo takin a CMT chu an zota an lo bor luai luai kui kan chuan taxi a chuan alu tir nga la kui kan zok chu a u judge te zinga mi ani wangin du sakna an dongem ni ti in an zot zuya an bor ve luai luai ya Li Nai point an zo na te a shat ve wang chuan she oma te hle Jiang Wei local lawin kui kan chu baikin a shwai sang ta da ya mun falan thlen nuwa Jiang Wei chuan midang zo na ang bok chu a zot ve a u nau pa arin tok ema wangin a thiam na manga Li Nai a ne lo chu a ring thei thlot lawani kui kan chuan a in rol lo chan ema wangin thu zot fia tur ra a u a mu tur thu chu a soya kui kan u po chuan ju yang lo bia in anin rem siam na ati tur ati hlotlin to thu soin ama mai ba ka anawin media lam mi te ngai ven an hlo ron chu alom lo hle bok ma se ju yang chuan thiam takin a soi fia sak zuya kui kan lo lu chuan na u chu zo na zo tin Li Nai kha ne tu zok ani chia rengem a zot no na mi bia ka nei ti a sha ta wangin tunge ti chu a zot bok a u chuan in rol lo tura adu awangin soizu ya tum law ma se kui kanana anor ve tlat wangin an company file pakhat chu a pe a no pang angin ke en thin che a ma se tu na chuan chung ko boina sherwal ini to in ka shia ti in an chung ko sum do na tlak chha dan chu a mu a an sum do na chu tung ding tura ama maya a theilo wangin jo yang som na pom ani bok kui kan po in thodi ka shata ka chuan she omati hle Li Nai te ina kalin Li Nai po chuan thu thang lom lo tak tak te a shat ve vek wangin a lo ngui hle a kui kan ne na chuan a u chuan do ta lo soyem ti in zota kui kan chuan do ta tel lo ti in limmel tak chuan a soya alom omani chu ma se Jiang je ka ne hi kala oi theilo ani ati ta ka chuan kui kan chuan she omati ril ru hle a chuan lam siamin a ho zui bok Jiang je chuan a lekha poimo te chu halin Li Nai thalak po chu halatuma thalak en la ya Jiang Wei lo lu wang chuan a halman ta law Jiang Wei chuan master ju laka in tiama se a boral nu po a u in a horeng tur chu a du lo wangin thu di ka shila master ju wan a hnuai zir tur ra a du lo wanga a thin rim la in la du lo tura ti tu chu ama nge ani ti chu a shila Jiang je chuan thodik sha po ni se engma adang lam thei to don lo tho chu sha in Jiang je in thiam lo lutuk chu a hnem boka Li Nai in dora hong tur chu a hnung lama changa be na tokin a che boy teu hle miswalin kutan thak don la yin Jiang je an alo chana miswal chuan atum lo so ka tinat wangin atlan chengal Jiang je aron lang thut chu makati viawa aliam nei pu angai sakma in Jiang je chuan zui lo tura shilin akal san ngal Jiang je akal na hospital a chuan akal ve thawa a nga la in Chief Jeng lo thleng ve bok Chief Jeng chuan Li Nai chu Jiang je laka che dan wangin alaka alom te chiam lova Li Nai ne na Jiang chung ko chung chang shat anei ang azota Li Nai chuan a she thui lem law Chief Jeng chuan Jiang je te chung kwa in an thil pal tlang zong zong le Jiang je chuan ti du da ator chin thu te chu asoya mingoi choi tak ani awangin midang akhing let ngai lova ma se fasha ina umlai khan a chan pakhatin ama beitum tu te chu wai sen taka daulet ve thin turin alo fuya chu chuan anun ati danglam viau bok ma se chu tho shil tu chuan tun huna hian abum le si chu ania ati boka Li Nai chuan ama ani ti a in sha ta wang chuan she umati hle Chief Jeng chuan Jiang je an Jiang chung kwa a hwat chan chu a shil ta veka Li Nai chuan Jiang je laka a ril ruput chin angai to chuan she umati zwal hle bok Jiang je lo chuak chu an lo bor lai la ya
an thu sha duanga a hrilh nuwa an thin san ta diak Chief Jeng nen anin biak le lai te chuan Li Nai chuan alo ngak renga Chief Jeng akal vele chuan apan ve ngal a thu sha te awanga a inthiam lo wangin Jiang Je hna chuan ngai damadila khang thu te kha lo she mani se chu a master chempo laksak atum kher lo tur thu chu asoya ma se Jiang Je chuan ama a isoi kha adikalom ju kong minga a mu ma che khan lo mu che po ni ila I chan na kha angai reng thawang Jiang Wei in thu dik min shila ju kong ming ne na kangen na lo pom lo turin alo ngen wanga ni ti ka she to boka keipo in ju kong ming laka ngai dam dil ka ba ve thawa tuna chuan kan chiang dun to viawin ka shia ati a Li Nai chu akal san ngal bok Li Nai in ina thlen chuan apa chuan alo ti nok hle a chung te chu ngaya anei to ni ma se Jiang Je yan sanga apek chhuata lo le jeng mu wang chuan a ri ru chu ana hle a thi ni anga yin Jiang Je chuan anai du to lo tak tak do ni in a ring boka apa kwa in a chap ngal chiam bok apa chu Alzheimer nat na awanga a shiat na a that to lo wangin a fanu chap chu thlem ve bok ma se a thu soi chuan a nem lo viau thunga kui kan chu Jiang Wei in a mu rwalin in elna chuan in bum na atel nge yem alo zot ngala kui kan chuan eng in bum na ma a om lo ti a changin an sum do na lam a soi lang lo a hlim lo mel le boka Jiang Wei chuan kui kan thu soi te chu oi harati viau thawa a unau pa in hun har sa tak apal tlang laia engma ti sak theilo wa a om chu she umati hle a ril ru she om na te chu soi chuak ma se kui kan chuan a har sat na te a soi ve lo thung Jiang Wei chu a hnem let zoka Li Nai chuan dora kui kan ban na lekha a mu chuan a chan tur ang a she lo viawa ma se a masterin a soi tu angin kui kan chuan ei siam lam chu a tuina tak ani ve lo wangin thil dang danga a pen kwal a rin thu chu alo soi to a ma po in part time na sang sang alo thok to bok nen tu na abang thu chu atan zo na a om tam pha viau lem lo ina a ho chuan apa in sanga te alo be mol mol chu a mu a Jiang Je sanga pek lo la nunga mu ta ka chuan a ril ru po ti phur nun le in phur takin Jiang Je umna in lam chu apana kongka ki ka a hun theilo wangin password ta chulut le a ma se Jiang Je yan a in password alo thlak to wang chuan a hong thei chuang lo dor pakhata a ngak tu te le a le tu ten bungro lem zor chung changa an lo bai chu Jiang Je chuan lo mu in a in rola bungro lem zor chung changa shem na om thei sang sang a soi nuwa a kal son le mai bok Jiang Je chuan a thil in a rui to em wangin kong chu a kal ngil thalei thei to lova mi parwa lo om te chu a ti boi pal boka a hne don lo ti a sha ta wangin ngai damadil chung chung bok ma se a in rin lo lai tak chuan ama ami chu ku ta thlaka atlan che zui bok chung mi parwal ho chuan zuin man ngei tum chuan anin sem dara Jiang Je chu mi motor hnung lama silpoli nin a in khu a rui em awang chuan engma chu angai sak to lova a chuan na motor chu atlan chuak zui bok a har le meu chuan thingtlang kho pakhata alo om to a chuan na motor khaltu chu dora a mu kha ani bok Jiang Je chuan polai takin ati boi mana sen sawngai tur za ta zota chupa chuan dora a thil lei a puya changa chhut le tin thil ni phung engkim a shevek boka ti in adi zil man te chu a chhut tela Jiang Je yan a poisa chhiar zat pek mai atum chu a wallet le phone a aklo ti chu a she chau chupa chuan a nga reng wangin a ke kor ip te ya coins pakhat lo la om chu a peringota adang chu rule thwai turin a intiam bok ma se chupa chuan engma nei a nei lo ti a sha ta wangin an khokum upa ho bula ashwaya azwar zui bok Peter te chuan a mel thathu te an lo soya an zinga Peter pakhatin a tunubial pa turata na a do tho soyin a manza tur a han soya Jiang Je shwai tu pa chuan tlom taka shal atum bik lawa a mana chhiara chuan anin nya le fe phota Peter chu anya ne lo wangin a thlonin a ti sak ta ringota